Krista hringnun bung sawmpahnihna Beram pu tha chu Chhandamtu chuan amah chu Beram pu angah, tin, a hnungzuitute chu a Beram rual angin a sawi a. Kei zawng Beram pu tha ka ni, ka Beram te ka hria a, ka ta pawhin mi hria, a ti a, Johana bung sawm chang 14. Krista chuan a zirtirte chu a kalsan thuai tawh dawn a. Tin, hei hi anmahni thlamuan nan a sawi a ni. An zinga a awm leh hnuah pawh a thute an hriat reng nan Beram puin Beram a veng an hmuh apiangin chhandamtu hmangaihna leh enkawlna an hriat chhuah nan a ni heng thu hi a hrilh ni. Chulai ramah chuan Beram pute chu an Beramte kiangah chhun zanin an awm thin a, tlang sang lungkhawk rawk hmun leh ram ngaw dur pui pui kal tlangin hmun nuam leh hnim hring ram tui tamna hmunah te nitinin an hruai thin a, anmahni chang rengtu ram sakawlh te leh suamhmang te laka humhim turin zankhuain an veng thin a ni. Ngilnei takin beram chau te leh damlo te chu an enkawl thin a. Beram note te chu kut a la in an banin an pawm thin. Ran rual te chu tam eng ang mah se beram pu chuan beram te chu a hre vek a, hming a phuahsak theuh va an hmingin a ko theuh thin a ni. Chutiang chuan Krista van beram pu chuan a beram darhsarh ho te chu a enkawl thin. Kan hming min hre vek a, kan chenna in theuh te A chhunga chengte nen lam a hre vek a ni. Khawvelah midang an awm ve hauh lo ang hianin mi tinreng te a enkawl vek a. Berampu chuan a beramte hma hruaiin hlauhawm tinreng a hmachhawn zel a. Ramsakawlh te leh suamhmang te a hmachhawn zel a. A chang chuan berampu chu a beramte a ven laiin thah a ni thin a ni. Chutiang chuan chhandamtu chuan a beram rualte a veng thin a, kan hma a hruai a, keimahni ang bawkin leiah a lo cheng a, naupang, tleirawl, puitling a lo ni tawh a, keini pawhin kan hneh ve theih nan Setana leh a thlemna zawng zawng a hneh tawh a, min chhandam turin a thi tawh a, tunah hian van a awm tawh mah se mit khap kar lek pawhin min la theihnghilh ngai lo. Beramte chu him takin a veng zel dawn a, a hnungzuitu pakhat te pawh hmelma chuan a la hrang thei lo. Beram pu in beram za a nei a ni thei e, mahse pakhat bo ta ang sela huanga la awmte zingah chuan a mu thei lo. Bo chu zawng turin a kal chhuak a, zan thim hnuaiah kal chhuakin thlipui karah tlang leh phai ruamah te kal a duh a, Beram bo chu a hmuh leh hma loh chuan chawlh a duh lo. A hmuh leh chuan a pawm a, a huangah a dah leh a. Rei tak, rim taka a zawn hnu pawhin a phun nawi lo va, hlim takin, Mi lawmpui rawh u, ka beram bo ka hmu leh ta e, a ti thin. Luka bung 15, chang li atanga chang ruk. Chutiang chuan chhandamtu beram pu enkawlna chu huang chhunga mite tan chauh a ni lo. Boral te zawnga chhandam turin mihring fapa hi a lo kal a ni, a ti. Mathaia bung 18 chang 11. Ka hrilh a che u, chutiang bawkin mi fel 99 sim chuan tur nei lo te aiin misual pakhat sim chungah vana mi an lawm zawk ang, Luka bung 15 chang 7. Thil kan tisual tawh a, Pathian hnena ta kan vak bo tawh a, Beram a huanga ta tlan bo ang kan ni tih Kristan min hrilh a, sual tel lova kan nun theih nana min pui turin a lo kal a, hei hi Beram huanga min hruai leh nan min ko a ni. Beram pu hnena kan kir leh a, thil sual tih kan sim chuan Kristan vana vantirhkohte hnenah Mi lawmpui rawh u, ka beram bo ka hmu leh ta e, a ti thin. Tichuan, van zawng zawng rimawi bera ti khattu hlimna hla mawi tak chu van tirhkoh zai pawl atangin a lo ri chhuak thin a ni. Beram pu lungngai, beram tel lova haw ta chanchin Kristan min hrilh lo. Pathian beram huanga ta tlan bo te chu pakhat mah hmaih thelh an awm loh thutiam kamna hetah hian a awm. Tumah puih lova chhuak an awm lo. Chhandam duha inpe tawh phawt chu sualna hrang pui pui lakah chhandam tun a chhan chhuak dawn a ni. Huanga ta vak bo zawng zawng te chu Intipachang rawh se. Berampu thain a rawn zawng mek cheu a ni. Boralte zawnga chhandam chu a hna a ni. Chhandam theih i nih i rinhlelh kha man chhiar sen lova leitu che thil tih theihna i rinhlelhna a ni a. Rinna chuan rin lohna hmun luah tir la, nangma tana chhun tlang tak kutte kha en la, an chhandam theihna ah chuan lawm rawh. Pathian leh Krista chuan nangmah an ngaihsak reng che a. Van sipai rual zawng zawng te khi misualte chhandam hna thawka rawih te an ni tih hre reng rawh. Krista chu leiah a awm lai khan a tawp khawk thlenga chhandam thei a ni tih a thil mak tih tein a entir a. Taksa natna te tidamin thinlung sual a la bo thei tih a entir bawk a ni. Ke bai kia kal tirin, bengngawng te beng ti varin, mitdel te mit a ti var a, phar ten awm tak te a ti thianghlim a, khawsika na te leh natna tinrenga na te pawh a ti dam a. Ramhuai ten an mi man ho an chenchilh reng te pawh a thu hmangin a hnawt chhuak a. Chu thil tih mak hmutute chuan mak tiin, Hei hi eng thu nge ni le? Thu nei tak leh thil ti thei takin ramhuai bawlhhlawh te thu a pe a, an chhuah tak hi tiin an inbia a, Luka bungli chang 36. Isua thupekin Petera chu tui chungah kein a kal thei a, mahse chhandamtu a en reng a ngai. Khaw dang a hawi ve leh a ringhlelh tan a, a pil dawn ta mai a, Lalpa, mi chhandam rawh, tiin a au ta a. Chhandamtu chuan chhan chhuak turin a ban a phar ta a, Mathaia bung 14 chang 28 atanga 31. Chutianga tanpui tura amah chu koh a nih phawt chuan chhan chhuak turin Krista kut chu phar a ni zel thin. Kristan mithi te a kai tho va, chung zinga pakhat chu Nain khaw hmeithai fapa a ni. Thlana phum tura an zawn laiin Isuan a lo tawk a, chu tlangval chu a banah vuanin a kai tho va, nungdamin a nu hnenah a pe leh a. Mipuite chu hlim taka Pathian fak chung zelin an in lamah an haw leh ta a ni. Jaira fanu pawh kaihthawh a ni a, tin Lazara nili lai thlana awm tawh chu Krista thuin thlana ta kaihthawh a ni bawk. Chutichuan leia Krista lo kal leh hunah chuan a aw chuan thlante chu rawn nghawr nghingin Krista a muhil te chu tih ropuiin thih theih lohna changin an lo tho vang a, kumkhua in Lalpa hnenah an awm dawn a ni. Thesalonika thawnkhat bungli chang 60 70. Hei hi kan Lalpan leia rawng a bawl laia a thil tih mak a ni. Hetiang thil tih chungchang hi Baptistu Johana zawhna a chhannaah khan a sawi tawh a. Johana chu tan inah a awm a, a beidawng a. Isua chu Messiah a ni tak tak ang emaw chu tih rinhlelhna in a tibuai nasa a. Tichuan a zirtir thenkhatte chu Chhandamtu hnenah lo kal tura chu i ni nge midang kan la ngai ang tia zawt turin a tir a. Mitirhten Isua hnen an rawn thlen chuan damlo tam tak a tihdamte chu a kiang velah chuan an awm a. Hah pawh sawi hman lova natna tuarte tihdam hna a thawk lai chu mitirhte chuan nilengin an thlir reng a. A tawp a tawpah chuan kal leh ta ula thil in hmu leh in hriate hi Johana hnenah va hrilh rawh u. Mitdel te an mit a lo var ta, ke bai te ke in an lo kal ta, phar te an lo thianghlim ta, bengawng te pawh an beng a lo var ta, mithi te pawh kaihthawhin an awm ta, pachhia te pawhin chanchin tha hrilh an dawng ta, a ti a. Mathaia bung 11 chang thum atanga changa. Chutiang chuan kum thum leh a chanve chhung chu Isuan thil tha tiin a fang vel a, chumi hnuah leia a hnathawh zawh hun a lo thleng a, a zirtirte nen Jerusalem-ah kalin man tira awmin, thiam loh chan tira awmin, khen beihin a awm dawn a, chu chu Berampu thain Beramte tan a nun a pe thin tia a sawi kha a lo thlen nan a ni. Johana bung 10 chang 11. Kan lungngaihna te pawh a phur ngei a, kan bawhchhiatna te avangin hliamin a awm a, kan thlamuanna tura thununna chu a chungah a tla a, a vuakna vualtea tihdamin kan awm ta. Kan za hian beram angin kan vak bova, mahni kawng kawngah kan peng theuh a, Lalpa chuan ani chungah chuan kan za a khawlohna chu a nghat ta a. Isaia bung 53 chang li atanga chang ruk.